ni tha i nei reng thei lo ni mai thei ma se ril ru tha tak nen ni tha lo i ma chon thei mi patan chuan sex hi taksalam ani bera me chetan he ro chuan ril rulam ani ber thung mi pamhel a in an ril ru in me cheril ru an he jok thin mini somthung pali chung an in biak nuwa me chia chuan mi pa nen hun rei tak in lai china an nei thei don le don lo an lo hreman to thin khohar taka yom hian bidang khohar taka omte i hre thiam thin bidang rel kher lovin tong tam tlang ila chuan khovela boina tam tak hi chu a om lawang kan du em te kan hu hian ama chau kan ngai vena wangin abula omte khatu te nge ti Hmiah lovin kan om thei idu deu ingai tu a in om dan tura idu thu samte isuang tu a chuti lai chuan inui vur ti i hrengai lo mi pan hi imangaya atu zo nge thlan tur ti a i boi chuan anu nung zo kha thangang che ama sa zo kha mangai tak tak nila anu nung zo kha inuna ilu tir lawang miril rudik lote ibiak tlem hian inuna zalen zok thin ithin lungnat na aya alimna angai poimo ani chuan amangai hlol lo che ani mangai na chuan amangai tan nat hreom lungai le ril tra main huam thin imu ta chiat em a ithina chiat lur chuan mangai na danglam tak don imamo wanga ni fo inin lai chi na khan ma ason tir lo che ani chuan midik lo itong ani in kis tam hian mangai na ating het thei ilim lo ani po in midang iti hlim hian an hlim na zara hlimna i nei pha thin engtik ni a emo chuan tu emo chuan khovela thil thaber angin alam hu ve nge yang che iril runat ber na kha ngai to le la email ma ten he na tang ni lovin imangai ber ne na tanga i dona niang chung ko din dan tu ringai to apianga ikianga om ve tura ingai to ve zia te kha imangai ber te anni mel tha chu khoya po mu tur gan om maya ma se thin lung tha mu tur ro chuan kum tam tak zon angai thin